สมนี่ปรุกอันนี้ก็ใบกุมขัดกินนะเจียนี่การเอ็นทอกที่นังไอ้กุมขัดนัวก็ใบลั่นดานจูเตียงเฮียนี่ไอ้ตุนเสียงก็ฟักลิพยาจวนนี้คันคอยดังลำกันไอ้เลี้ยมแล้วว่าเฮลาเฮียนินฮักการฮีอมมาเราจุกัดโซนะจุก็คอยดังลำผมชวนนั่นฮักการเขาจูอันนกดาวเบียร์บูเอมากเตียที่จวนนี้บาคือจุหันคอยดังลำรู้ตุกกันไอ้เลี้ยมแล้วว่าตินengine oil te po hi kilometer sang ni borve ate ka thlak bri thina ani lo pon ka thin chia thani thlathum nuai chon thlathum thin mai chon engine oil chu ka thlau ve rim zel ti chuanin hela hianin en lokila ambet kilometer ang zai ngat kan re yang kum khat nuwa hian en sin lokang kilometer sang li zani somsari paruk kum khat nuwa ka tlan ve ni tlan hem ve khop mai tin asui sa hianin on reng lo tur ani on hela hianin asena hianin hei chu emergency chia off tan man tur ni ani lo chuanin hela hian kan din rei don chuanin a cha bi pa nga in off tur ni lo chuan a battery hi kal ve zela battery down ma ni mo a battery kum ai tianga kan off thin chuan a battery hi kum khat nuwa chuanin a chevek the ni chuan hela hi ABS ania ABS lo mong ve tin hela ABS hi uluk hle tur ni ani lo chuan mi hi ABS ke bul he kan ti chia chuan ABS in na thok lo nga la tiang vel chu ni chuan en le thok ila voin hi a birthday ani boka tin video toite kan siam ni tin ka da na po hianin ni sa le ruwa hi ka dau tir ngai lawa gare sa po hianin ka khu dau thlap zela tiang vel chu ni hei arong po hi tlem alam boi ve dau hleka ruwa sur ka dau tir ngai lo bok rim hrima tin ruwa sur lai ka tlan hianin ka ho vele sil fai ngai vek zela tin kan en le lokanga adis hi ber luai thina ruwa sur zo hi chuanin adis te hi te fai ngal zel tur ni ani lo chuanin a brake pad hi a hek duwa tin hei a ke ti vir zong poya di siri rob chela chu bang chuan ruwa sur zo kan tlan ruwa sur zo kan da gare sa te kan da don chuanin ki fai ma sak zel tur ni tin ru khul ma sak vek zel tur ni ruwa sur zo kan da don pon mo a hu hnu pa da lo tur ni lo chuan adis te tu e ka khoi mo helai a call chhum khoi mo te lo tu ek ve thina chu wang chuanin kan da lut don ni pon heng lo tur ni